Pathian pawlin a thu thianghlim i lo ngaithla ang u. Rawmbung 15 chang li leh chang nga i lo chhiar ang. Pathian lehkha thua chhelna leh thlamuanna hmua beiseina kan neih theihna turin hmanlai an ziak apiang te chu keimahni min zirtirna turin ziak a ni si a. Tih leh Korin khua mite hnen tirhkoh pawl lehkha thawn pakhatna bung khat bung sawm chang saw chang khat atang hian an chhiar anga remchanna laiah kan ti tawh mai dawn nia. Unaute u, heng hi inhriat loh ka duh lo ve. Khatia min thlahtute zawng zawng chhum hnuaiah an awm vek a, an za tuifinriat pawh an kai vek a, an za chhumah leh tuifinriatah pawh Mosia bel tura baptis an awm vek a. Eng tawngkam te hi a mak asin. Tah te hian baptisma a rawn sawi daih mai a. Chhumah leh tuifinriatah pawh Mosia bel tura baptisa an awm vek a, an za thlarau lam chaw hmun khat pawh an ei theuh a, an za thlarau lam in tur hmun khat pawh an in theuh kha, anmahni zuitu thlarau lam lungpui a mi kha an in theuh si a, chu lungpui chu Krista a ni. Nimahsela, an zinga mi tam zawk chungah chuan Pathian a lung ni ta lo va, thlalerah khan tluhlumin an awm a. Tin, chung chu kan tan entirna a ni. Thil sual an chak ang bawk khan kan chak ve loh nan, an zinga thenkhat milem betu an ni ang khan milem betu ni suh u. Mipui chu ei leh in turin an thu hlawm a. Infiam turin an tho leh a, tih ziak ang khan an zinga thenkhatin nula an ngai a, ni khatah Singni leh Sangthumin an tluk hlum phah ang khan i inngai hek suang u. In zinga thenkhatin Lalpa, an zinga thenkhatin Lalpa an fiah a, rul a tih boral a an awm phah ang khan Lalpa chu i fiah hek suang u. An zinga thenkhat an phun nawi a, Tiboraltu tihborala an awm phah ang khan phun ngawi hek suh u. Tin, chung chu entina turin an chungah a lo thleng a nih kha. Keini hun tawp lo thlenna te hi min zilhna turin an ziak a ni bawk a. Chuvangin dinga inring chu fimkhur rawh se, chuti lo chuan a lo tlu dah ange. Mihring tuar theih ang chauh lo chu thlemna reng reng inchungah thleng ngai lo. Pathian zawng a rinawm a ni. Ani chuan in tuar theih tawk a lian chu thlemna in tawh a phal lovang. In tuar theih tawk, in tuar theihna turin thlemna rualin tlanchhuahna kawng a siam nghal zawk ang. A thu kan chhiar te Lalpan kan za tan malsawm rawh se. Pathian hnenah i tawngtai ang. Lalpa kan Pathian min hmangaihtu, i zan inai thu tak kan sawi leh dawn a, i thu hi ka kawng atan thawn var a ni a, ka ke atan Lalpa eng a ni tih a Lalpa Bible in a min kawhhmuh angin zainah hian Lalpa I thu hi Lalpa kan kawng atan khawnvar kan ke atan te a eng a lo nih theihna turin zan inah a tharin nangmah malsawm leh ang che. Hei hi Isua Krista hmingin kan dil e. Amen. Le zan inah hian Pathian thu kan zir ho leh dawn a. Pathian thu kan zir ho tura ka rilru a awm a, Pathianin sawi tura min ti a nih ka ring a, chu chu han sawi kan tum a, kan thupui tur chu Israel fa, Israel te zin kawng leh ringtu nun tih a ni. Israel te zin kawng leh ringtu nun tih a ni. Enge ni kan tih chuan Israel te zin kawng chu Aigupta atanga Kanaan inkar kha a ni. Chung zawng zawng chu thawnthu a ni lo va, chu chu Rom bung 15 chang liah leh Korin thawnkhat bung sawm chang khat atang hian min hrilh a. Khang lungpui ata tui vuak chhuah te, khang zawng zawng thla leng a an thil tawh kha keimahni min zirtir a tur a ni, tiin Pathian thuin min kawh hmu a ni. Chuvang chuan ringtu nun hi Pathian thu atanga zir loh chuan mi tha satliah a chhuah thei a, thlarau mi a chhuah thei lo a ni. Chuvang chuan ringtu nun hi Awm dan mawi leh nungchang tha atanga zir chi a ni lo va, Pathian thu atanga zir tur a ni. Chu chu Bible-in min kawh hmu a ni. Kan rama ringtu nun nia kan hriat chu Hindu te Mosolman te pawhin an nei ve. Ringtu awm dan mawi leh nungchang tha pangngai hi kan ringtu nun sawi ta vak vak mai te hi a zahthlak ka ti a. Chung ang ina a chhai phak loh chu ringtu nun chu a ni. Nun tluang leh tha kha a chhia ka ti miah lo. Chumi chunga leng daih chu ringtu nun chu a ni a. Chuvang chuan chu su zan inah hian kan sawi tur a ni tih kha kan rilru a lo hria ila. Chu ringtu nun chu Bible-ah min kawhhmuh a. Israel fate zinkawng Bible-in chiang takin min kawhhmuh a ni. Chu chu Aigupta atangin bul han tan ila. Aigupta sala an tan lai khan Mosia hruai chhuak turin Lalpan a ko va, thil mak sawm a ti a, a entir kha lo chhinchhiah nghauh nghauh ula. Lal Isua'n Johana Bungriatah, Keiin pa hnenah ka hek cheu ring suh u, hektu pakhat in nei in rin Mosia kha, a ti a. Lal Isuan a lo sawi a, tichuan a sawi leh a Lal Isuan, Mosia kha ka chanchin ziaktu a ni asin, a ti a ni. Mosia lehkhabu chu kan hre tlang a ni. Tiro, Genesis, Exodus, Leviticus, Numbers, Deuteronomy, Mosia lehkhabu, Isua hming pakhat mai ziak lo. Isua nu pawhin ziak lo, mahse Isua hian engvangin nge Mosia kha ka chanchin ziaktu a ni a tih theih? Kan ti dawn a ni. A awmzia chu Mosia nun kha Isua tin thla a ni kan ti leh dawn ni. Chu sipai ah nge kan hmuh kan tih chuan Isaia bung 34 chang 16 ah ka lehkhabu ah zawng rawh u, kim lo a awm lo vang, kawppui nei lo pakhat mah a awm lo vang, chung chu ka ka in thu a pe a, ka thlarau vel in a khuai khawm leng a ti. Ringtu nun hi tute emaw kan el phak loh te nungchang tha zir tum chuan kan hlawhchham kan hlawhchham a. Bible hmanga Lalpan min zirtir erawh chuan a hahdam ve thung a ni. Lalpa kan rawh se. Thenkhat chuan an nung buan buan a, keini chu kan nung tak mai a ni. Thenkhat chuan that vut an tum a, keini erawh chu Lal Isua Krista thlarauin felna kawngah min hruai thin zawk a ni. Maw felna kawngah te mi hruai thin a ni, ka nunna hi mi siam that thin a, thihna hlim kawr ruam zawh mah ila thil tha lo reng reng ka hlau lovang, nang ka hnenah i awm si a. Hlauh nei lovin an ringtu nun kha Lalpa a kawi a ni. La ka duh tawk leh phawt ang. Tichuan Mosia nun khan Mosia'n kawlawmin penin Isua chanchin a ziak ni lovin Mosia nun khan Isua chanchin kha a lo ziak zawk a ni. Chu chu pakhatna atan chuan Mosia kha Hebrai mi a ni a, Aigupta kutah a seilian a ni. Lal Isua hi van mi a ni a, khawvel kutah seilian ve thung a ni. Chutiang chuan nang pawh i thlarau leh Isua thlarau a inkawp a, van lal fa i ni tawh a, leiah sawichhiatna karah i thlarau Lalpan thantir a tum ve thung a ni. Buaina lak kian sak che a tum lo va, Hmelma lak kian sak che tum lo va, i hmelma in vawinia hianin remtir che tum lo va, nangma hnenah zawk hian thlarauin a inpuang dawn zawk a ni. A mak khawp mai. Mosia Hebrai mi a ni Aigupta kutah seilian. Aigupta kuta seilian chungin Aigupta finna zawng zawng a zir chhuak a, engkim a thiam a ni. A hlu em em mai a ni. Stephen-a phei chuan a sermon-ah khan tirhkoh thil tihah khan Thu-ah leh hla-ah khan mi thuk, mi ril tuma tluk rual a ni lo a ti a ni Mosia kha. Chutiang chuan zaninah pawh hian kan ringtu nun hi mi tam tak chuan harsatna vai kian kan tum a, buaina vai kian kan tum a, mahse kan vai kiang dawn lo. Ka duh dan ber chuan rawngbawlna hian min sawichhetu awm miah lo se ka duh a ni. Mahse, min sawichhetu awm chunga Lalpa in nun tam neitu ka nihna lantir turin min duh thung a ni. Lalpa hram rawh se. Ka kan hrethiam em aw? Zaninah hei kan ngaihtuah pawimawh hle mai a. Chuvang chuan Bible min kawhmui kan hriat a pawimawh hle mai a ni. Chutiang zel chuan Zaninah hei hi kan ngaihtuahna awm sela, tunge ka nih tih hi khawvel kutah Lalpan min ti sei lian em? Sawichhiatna kara rawn thlang lian kan nih chuan khawvel kan hneh ang a, hmelma te pawh tlawmna a hnehtu ah Lalpan siam che tum a ni. Lalpa kan rawh se. E khai, zaninah hei kan ngaihtuah pawimawh hle. Umm. Camping a ni lova, record a ni a, testimony zawng zawng sawi chi a ni lova. Amaherawh chu, Zalina ka sawi dan tur chu unaute u, he nun tam nei tur hian Lalpan min dah a, camping ah chuan ka sawi tawh, ka Facebook account ah chuan Golgotha University ka inti a, ka university kalna, chumi awmzia chu sawichhiatna leh harsatna leh tuarna karah Tuarna in a tih nat theih ni lo. Min min sawichhiat zat sawi chhe ve tu ni lo. Tlawmna a hneh a thlarau lo na Thanglian Kalvari pum chhuak ni turin Lalpan siam che tum a ni. In man em aw? Kalvari sikul chhuak. Ti tawh mai teh ang. Kalvari pumina a nuai ral, Kraws pumina a nuai ral, kheng bettu ngei pawh ngaidam rawh ti thei turin Lalpan khawvelah hian chhan lentir se tum a ni. I pian thar hnua harsatna la kianga i rawngbawlna ah nangmah rawn dodaltu awm miah lova kaltir chu hi a tum lova, Dodaltu apiang che ngaidamtu ni thei tura thlarau a mi chhang lianah Lalpan siam che tum a ni. Chu chu Pathian thu a ni. Pathian thu ang tak tak hian Zoram ringtui kan kal em aw tih ka ngaihtuah a. Vawikhat chu tun an tawng ngaimawh lo se piangthar nia ka hriat kha Taxi ah inkawn in an chuang tlang a, taxi ah inkawn in an chuang tlang a, inkawn thin chutah chuan kawn thin an chuang tlang a, a taxi chuan pui chuan a bungraw phur in a kawr a tai thet a, amah ka hriat kha lam lam a ni, mahse a chawi tir duh tlat a ni. Ka kawr hi a man a to va, a ti ngaihdam a dil mawlh mawlh a, ka pi, pawisa ka nei lo va a ti a, cheng sanga tal min pe la ka ngaidam ang che a ti a ni. Eng nun nge a neih le tih ka ngaihtuah a ni. Eng nun nge neih le kha nu khan a la lam ve duh tho si a, Zala ka ngaihtuah chu hei hi a ni, harsatna leh sawichhiatna karah sawichhiatna leh harsatna pawhin an ngam loh anmahni hmangaihna a hneh let dawn Krista hi Lalpan min pe zawk a ni. Chu chu khawvel kawtah hian a chhang lian thei a ni. Pakhatna atan ka haw tep tawh. Zaninah hian hei hi in kohhran in ngaihtuah vang vang ngai ka hria. Lal Isua Krista nun min pek hi tunge nih le? Ka zuia hi tunge? Zan kan ngaihtuah pawimawh hle. Ka zuia hi tunge? Hmangaihte tan leh kheng bettu tan pawha ral a raih a nuna khan i min pek ni. Chu chu khawvelah engvai nge Lalpan chhang lian tura tuarna leh sawichhiatna karah chhang lian tura min dah tih chuan khawvelin a ngam loh nun min pek vangin ka duh tawk leh ang. Tichuan, a dawt lehah chuan Mosia kan hmu a, thil mak a lo chang lian a, mi thinchhe lutuk a ni Mosia kha, a thinchhiat dan chu. Mosia anga zai, Mosia hi Israel te zingah zai dam lawt lak ti a ni a, Pathian thusawitu thenkhat sawi ka hriat dan chuan a pianhlim atanga pa zai dam ang hian an chhuah a, hei hi chu ka pawm lo a ni. Tin, vana pa tlawmngaihna kan tih pawh hi Isua tel lova kan sawi tha leh lutuk pawh hi ka pawm lo ka ti a, thlangra a thlawh a tlangval ten a chhar leh zel an ti a kha ka rin dan chuan an thlawh tlem deuh a nih ka ring. Vawi 70 vel han thlawh ta sela Mizo pa thian hian a tuar bik ka ring miah lo. Vawi 70 vel han thlawh ta sela, an la thlawh tam lo deuh a ni maithei te kan ti a nih chu ka hre tak tak lo va, vawi 70 pawh an lo thlawh maithei a. Mahse, Bible hian kei chu min sawi hi ka pawm zawk a, min sawisak hi, min hrilhfiah hi ka pawm zawk a ni. Chuvang chuan, chutiang chiah chuan Mosia hi a thinchhia. Aigupta mi leh Hebrai mi an intibuai a, suah dur a la a. Aigupta mi vawrhlu tawp mai ni. Zaidam tawk lo tih chu chiang reng mai a, a hnam chhan kha a tina bawk a. Tichuan a dawt leh a, Hebrai mi leh Hebrai mi intibuai leh a, va zilh a tum a. Hmana Aigupta mi i tih hlum ang khan min tih vei tum a ni maw? A hlau va, a tlanchhe ta a ni. A tlanchhiatna hnim bukah Lalpa rawn inpuang ta a, Mose, Mose i dinna kha lei thianghlim a ni. I ke ta kha i pheikhawk phelh rawh, a ti a. Tichuan Pathian a inpuang ta a. Pathian mahni a din chuan a lawm ringawt lo, phelh tur hi a lo awm thin. Lalpa fem rawh se. Zainah hian ka hawsan dawn se va, in sal tanna hi phelh a ni tak tak angem aw tih hi ka ngaihtuah vang vang a ni. Phelh a ni angem? Phelh in nih loh chuan Setana hian Kohhran hi a suam leh mai ang tih hi ka hlau a ni. Chuvang chuan zan inah hei ka tawngtai a, Jesu hmangaihna a ka pe atanga thusawi ka nei a, chuvang chuan kan tawngtai a, sawi tura lo awm tawh chu ka sawi mai a, ka inbuatsaih em em hran bawk lo va, Thlarau Thianghlim min pek ang kha sawi ve tawp zel mai ka nia. Chuvang chuan zan inah hei kan ngaihtuah pawimawh hle a ni le. Thlarau Thianghlim ka neih hian ka unau nena kan inkara kan inbiak thei lohna hi a phelh phai ang. I dinna kha lei thianghlim a ni, i ke ta kha i pheikhawk phelh rawh a ti a ni. Zion unaute aw, campus te pawh campus lo pawh kan zavaiin phelh loh kan la nei a ni lo maw? Khawngaihna eng Krista hian min en chhuak sel a, Lalpa hma dinpui tlak lo hi si phelh ang u. Lalpa vakin awm rawh se. Thlarau Thianghlim chenpui tlak lo hi si phelh ang u. Chutah tak zet chuan vawinia hian Thlarau Thianghlim zarah pa hlim ber, nu hlim ber, nu lawm ber ka lo ni thei dawn a ni. Le. Chu chu Pathian thei min kawh hmuh a ni. Tichuan chuta tang chuan Mosia chu a hnena Pathian a inpuan atangin a lo zaidam ta a ni. Pathian inpuanna hian mihring zia Chak lutuk thleng hian min ti danglam thei a, chuvang chuan Thlarau Thianghlim hi zanina kan mamawh ber chu a ni a, Lalpa kan hnena inpuan chuan khawnge kan lawk chawk chawk teh ang ti duh pawh kha kan tawngkam nen lam min thlak thleng a ni. Lalpa hrem rawh se. Thlak hemna hi Thlarau Thianghlim atangin A lo awm a ni tih hi Pathian thui min kawh hmu a ni. Chuvang chuan zaninah Mosia nun pawh kha lo inthlak ta, a hnena Lalpa lo inpuan ni atang khan min ti danglam thei lo, Pathian kan nei lo. A kawltu ti thianghlim zo lo, Thlarau Thianghlim kan nei lo. A luah kha te ti thianghlim zo Thlarau Thianghlim kan chhunga dah a ni. Kan mize thlak thleng zo Thlarau Thianghlim Lalpan min pe a ni. Hei hi zaninah a pawimawh hlein ka hria. Tichuan a dawt leh tuah chuan Israel fate hruai chhuak turin Mosia'n thil mak sawm an ti ta a, Faro-a thinlung a khauh tulh tulh a. Tichuan a sawm pakhatna fatir tih hlum hmangin Mosia'n Israel fate a hruai chhuak ta a ni. Tiang chuan Lal Isua khawvel a lo kal a, thil mak eng emaw zat a ti a, Farisaite thinlung a khauh tulh tulh a. Thil makin Lalpan khawvel sual buai atang a hruai chhuak zo lo va, unau zinga piak hmasa ber fatir Isua Krista thihna hmangin misual buai atangte nang leh kei Lalpan min hruai chhuak ta a ni. Chu a inkawp zel a ni. A inkawp zel. Zainah hian i chapo miah su sual sim ho kha ka sim thei alawm ti reng reng su. A khai ka chumi vang pawh ni lo keimah hian ka duh tawh lo hrim hrim a pawh ti su. I duh tawh lo hrim hrim vang pawh ni lo thlarau thianghlim puina che vangin. I hneh zawk a ni, Lalpa fem rawh se. Thlarau thianghlim zawk hi lo chhuang la, lo chawi mawi zawk rawh. Mi danga tak zual pawn min ti danglam a, keimahni theihna maw kan ti a, min ti danglamtu Lalpa chawi mawi leh fak kan tum leh tawh lo a ni. Tichuan, kei chu Kraws in a tihdam ka nia. Kraws thu sawi tur hian kan thianpa in a tia, Kraws thu sawi tur chuan Kraws in a tihdam te an tha ber e a tia. A zir leh thiam ai maiin Kraws dampuitu in an sawi fiah ber e a tia Kraws hi a dik ka ti khawp mai a. Zan hi a pawimawh hle mai a. Kraws hi. Vanga dam ka nia. Chuvang chuan Isua thihna leh thawh lehna in tih danglam zawh loh a nei lova, misual ber mahni a inthlak thleng thiam tawh lo, rei tak lo tui hal a ka thi mai tawh dawn a nih hi. Ka va vanduai em, ka va piang vanduai bik ve intia kha. Thlarau Thianghlim a lo lut a, Pathian fa ka lo ni. Chu chuan min ti danglam ta a, ka chakna danglam ka nih loh avangin Isua chawimawi hi englai pawn nuam ka ti a ni. Zaina chu chu inngaihtuahna lo awm ve rawh se. A dawt leh tuah chuan an han kal chhuak ta a. Tichuan fatir tih lung hmangin Faro thinlung a tinem ta a. Isua thihna avangin min chelhtu sual ban sah chah a lo ni a. Setana min chelhna ban chu Kraws-in a tichat ta a. Tichuan nang leh kei kan lo chhuak ta a ni. Tichuan chumi hnuah chuan an han chhuak a, Faro thinlung an tinem a. Tah chuan an hma zawnah tuipui sen a lo cham duai mai a, a kan a kan rual lo a lo cham duai mai a. Chutah chuan hnung lamah Lalpan Faro thinlung an ti khauh leh ta le, hnung lamah Faro sipai ten an rawn um ta a, kal ngaihna an hre tawh lo a ni. Hma lamah tuipui sen a kan a kan rual lo a awm bawk a, hnung lamah Faro sipai ten an rawn um leh a ni. Zaina ka sawi lan duh chu unaute u, kan thihsan tawh hian Lalpan min um leh min phalsak dawn, Lalpa fakin awm rawh se. Hriat kar a pawimawh a ni aw, kan thihsan tawh hian min um leh a tih nem tawh Faro thinlung a ti khauh leh tlat. Chutiang chiah chuan kan thihsan tawh khawvel hian min la rawn um leh dawn. Min um phak lek lek hi Lalpan a phal. Faro sipai te khan Israel fate khan um phak deuh khawp mai a, um phak deuh tak an nei. An phun nawi a, engtin nge niang an tia. Aigupta khan thlan a awm lo mi an tia Mosian dem a, Mosian Pathian a han bia a, Pathianin Mosia han lo chhang a, engati nge Mosia min auh? Kal zel turin thu pe rawh, ti ta mai Pathianin. Pathian chuan tuipui sen lam kha lo en ve reng reng lo mai a. Tuipui sen lam a lo en ve miah lo va, kal zel turin thu pe rawh, a ti a. Chu veleh Pathianin Mosia chu, Mosi, in sawi dan ka sawi leh dawn, i tiang khan Tuipui sen kha vaw chat rawh a ti emaw in lo ti leh dawn a, Mosian tuipui sen a vaw chat te kha in lo ti leh ang e. Tuipui sen vaw rawh a ti lo va, I tiang kha chung lamah lek rawh le a ti. Lalpa ram rawh se. Chung lamah tiang a lek a, I ban phar rawh a ti a, hnuai lamah tuipui sen a lo chat ta a ni. Pathian thu hian formula nei ka tih tawh kha. Hei, a enga mah mai hmu thlu su. A rawn harh chiah chu mi rawn melh lo khawp mai. Ale, chung lamah tiang lek rawh tia chung lamah. Lei lama awmah te chuan in rilru nghat lo ula, thil awmah te chuan, chung lama thil awmah te chuan in rilru nghat tlat rawh u. In thi tawh a in nunna chu Pathianah, Krista hnenah thu rukin a awm a ni. Pathian thu in min kawhhmuh a, lei lam ringawt hi en suh u. Chung lam en ula. In thu ni lovin Pathian thu in kal rawh u. Tuipui sen chu chat ngei ngei ang Lalpa awk rem rawh se. Nge keini chu kan hmelma te kan en a, kan harsatna thlentu te kan en a, kan buai chu chu kan nun min kap a, kan hrethiam em aw Suna tih kha hrethiam em tih kha Suna tih kha maw. Kan en a ke rinna in kan kal hlei lo, kan thlarau a chau, kan ngui kan chau, thlir kan ngah, hmuh kan ngah. Mosia erawh chu tuipui sen kha a thui lutuk a en ngam si a ni lo va, chunglam en rawh. Tuipui sen ti chaktu chunglam a thlir tir a. A tiang chung lama a lek tir a, Mosia hmuh loh hlanin tuipui chuan a lo ti chat thei. Lalpa hrem rawh se. Harsatna kan eng lo va, buaina kan eng lo va, chung lam kan thlir a, Lalpa'n harsatna min lo hle sak thin. A kawng awm, formula awm, an khaw thim dai ni lo Pathian thu hi a kawngah kal tur a ni tih Pathian thu hi min kawhhmuh a ni. Chuvang chuan. Zawhina hei kan ngaihtuah pawimawh hle. Pathian thu chauh hi kan ngaihtuah a, Pathian thu ang chauh a kan kal hian tuipui sen chu a lo chat mai dawn ni tih hi harsatna tuipui sen, buaina tuipui sen, kan thinlung tina tu tuipui sen chu chunglam kan en anga a lo chat mai dawn. Lalpa fak in awm rawh se. In bu ve nghauh nghauh a, in hrethiam turah chuan ka ngai a, le a lawmawm khawp mai a, han bu nghauh nghauh te in thusawi te hi a nuam a maw, han han bu nghauh nghauh mai min han en kar mai han hmuh te hian a nuam a ni. Vawikhat chu kan nuin Ramhlun East ah Ramhlun North atanga in dang Ramhlun East ah kan kohhran atanga in dang Ramhlun East ah camping kan nei a follow up a rawn inkhawm a. Thu ka sawi hian helam hi ka en tam lo zawk a, helam hi ka en tam zawk a, ka vei lam hi. Kan nuin mipa lam te pawh hi en ve la a ti a, helam ringawt hi thlir bik lo la a ti a, aa helam chu Thlir mai hianin an lo meng sa la tui mai a, an hlauhawm em alawm ka ti a, helam han thlir hi chuan ding lam hi han thlir hi chuan hetah Kohhran Committee lam thuhril pah tih han tih nghauh mai chu a inthlahrun awm ve em mai a, helam hi chu hetah han ti nghauh nghauh mai ila a inthlahrun awm teh chiam lo va, vei lam hi chu maw le. Engpawh ni se, hei kan en a pawimawh hle mai a. Tun thlarauin kan kohhranah hna a thawk tawh, bul a ṭan tawh, mei a rawn dek ṭan tawh, a mi leh hi hlauhawm lutuk a ni. Tisa hian a ti mit leng teh ka hlau ngawih ngawih a ni. Chuvang chuan maichama mei chu a mit tur a ni lo. Puithiamin tuk tin thing a langa a tuah reng tur a ni a ti. Awmzia ka sawi ve leh dawn. Formula nei leh maichama mei chu alh reng tur chuan puithiamin thing a langa a tuah ang. Alh reng tur chuan thing kha a ral reng a ngai. Thing a alh ral tam pauh leh mei alh kha a alh rei dawn tihna a ni. Lalpa fem rawh se. Ral tur thing tuah ral tur a awm loh chuan mei a alh thei lo. Thing tuah ral turah lo tang ve rawh. Pathian fakin awm rawh se. Thing tuah thei lovah tang suh. Hal ral theiah tang la. Hei hi alh zel dawn a ni. Bible in sawi a nei zel a. Tichuan a dawt leh enge kan hmuh leh kan tih chuan Kanaan ram Aigupta atanga an chhuak a Mosian tuipui a ti sat a. Tichuan an kal kai ta a, chuta Pathian in Mosia hnena a sawi chu, Faro sipaite ka um tir leh ang a, Faro sakawr chung chuangte lakah chuan keiin chawimawina ka hlawm a ti a ni. Pathian thil tum chu Israel fate timang ang turin Faro sipaite a um tir lo va. Faro sipaite kha Israel-te kal kai an dai kai tuipui senah chatuana Israel-te tana hnawk tawh loh tura tihhlum a lo tum zawk a lo nia. Lalpan harsatna min um a phal chhan te, buaina min um a phal chhan te hi kan hneh tur ni lovin ama bawkin a, ama bawkin a min hneh sak turin min lo um tir a lo ni. Lalpa fak rawh se. Ama bawkin a tihhlum leh turin Israel fate Aigupta sipaite um tir a nih kha. Mi rawn um rawh Satan, harsatna lo thleng rawh. Mi rawn bei rawh mahse Lalpa kut a i awm tawh a ni. Lalpa hmel rawh se, Lalpa'n a hneh turin min min um a phal mai zawk a ni. Ka hlau lo, eng harsatna pawh ni rawh se, tu pawn min do rawh se, tu pawn min sawi se rawh se, hla siamtuin Kristian hlau suh kal zel rawh. Kan la tha leh lawk ang em? Ka ti sual palh a ni. Hlauhawm a i hriat te kha hlauhawm a ni lo hneh sa ve, i rah chin a piang i ran. Rap pawp pawp teh u, in ram a ni dawn Lalpa fak ram rawh se. Hneh sa in kal a ni tih hi hria u la. Chuvang chuan. I rah chin apiang i ram ni turin Lalpan Kanaan ram kha engtin nge a tih? Va bei ro a ti hleinem, an bei hma deuhin ka pe tawh che va ti alawm. Lalpa fem rawh se, a pek tawh kha bei tir mai mai alawm. Hei Pathian thu a ni. Le, a dawt leh a, chuan enge kan hmuh leh kan tih chuan zaninah ka Ka sawi zo lo a ni chu zan inah hian Aigupta atang Kanaan ram chu thui ve deuh mai nia, ka sawi hman tuk mai. A laiah a chhuah tuipui sen kamah ka la kual laih laih chauh mai a, hei minute sawm minute 34 a kal der tawh mai a, eng pawh ni se ka zo hman lo a ni leh naktuk lamah ka chhunzawm leh mai ang a, Pathianin tul a tih chuan tichuan. Enge kan hmuh leh kan ti chu a ti hlum ta a, hmelma Pathian a hnehsak ve leh Miriami te Arona te nen tuipui sen kamah khuang te nen an lam ta a ni. Aigupta atanga huai chhuah an lam vawi khatna, hnehsak vek lam vawi hnihna, eh! Lam te hi lam dan hrang hrang a awm a, kem chhuah lam ngawr ngawr rei deuh lam hi a fuh lo va. Kem chhuah lak ngawr ngawr ni lo, Lalpa kem ka chhuah hnu khan hei tiang harsatna te ka chungah lo thleng leh, mahse heng hi i ropuina tur a ni tih ka hria a, ka va lawm em tih lawm hnih lam te rawn lam leh ula, lawm thum lam in in lam leh ang a, in lawm dul dul ang a, hnam te chu i ti tam a, an hlimna chu i ti pung a tih Lalpa kan rawh se, hnam te chu i ti tam a, an hlimna chu i ti pung a tih. Tun ai hian lo pung deuh deuh se, ka duh dan chuan ka haw hnuah hian hei ai hian lo intuah ral ula, Pavalai hruaitu rual kha in hnungah in member ten in bek hle an en a, In dai ngam leh an rawn dai ve ang a, in dawn ngam leh an rawn dawn ve ang a, lo dai ula, lo dawt ula, he kohhran tan hian Lalpan van ruai a rawn chhawp zel dawn a ni. Chutiang chiah chuan Zaninah kohhran hmeichhe lam pawh Zainah hian hruaitute biaktle hi kan en zel a, kan thil tihna lam apiangah kan dai chuan kan member te rawn dai dawn, chutiang zel chuan KTP pawh, tin Kohhran Committee lam pawh Zainah hi kan za vai a, kan intuah ral ngamna zel a, he Kohhran hi mei alh hi a sang zel ang a, a zual zel dawn a ni. Hallelujah Lalpa fak ram rawh se. Zainah hian e, tuah ngam lo thingah lo tang suh. Lalpa tana maicham a hlan turin, maicham a mei al zel turin zainah hian tuah thingah lo tang ve rawh. Le a dawt leh tan chuan zan inah hei hi Pathian thuin a min kawh maw ni? An han Pathian an fak a, an lam a, an han kal leh si a. Nuam reng dawn emaw an ti an lam nasat teh lo nen Mara hmun, Tuikha hmun an han thleng leh ta a, tah chuan tui a lo kha vek mai a, an in thei lawn phun nawi sup sup mai a, Pathianin Mosia hnenah thingtuai va sat la, va khawh lut la, tichuan tui chu a lo tui mai ang a ti a ni. Tichuan Pathianin, A tui lo em ai, khawi tui dang ka pe ange, a ti lo. Vawinia hian Lalpan maw, i nupui hi Lalpa nangmah hmangaihtu i rawngbawlpui tha tak tak te pawh lo ni se zaninah hian te kha eng emaw chang chuan i tan Lalpan rawn tih khak hun a nei dawn. Hrethiam em? Tui dang zawng suh. A tui pangngai tho kha tiang an khawh lut a, lo tui leh a ni. Kan nupui te, kan unau te, kan rawngbawlpui te ngei ngei hi a chang chuan min hmangaih tunga kan ngaih te pawh hi kan mualphona pawh duh mai tuah te pawh Lalpan ṭamtir chang te pawh nei dawn a ni. Lalpa ni tih hi hre teh u, Lalpa fak ram rawh se. Setana'n ringtu tak tak chungah hna thawk ngam lo, Lalpa a thu lo ven a. Zopa chungchangah pawh kan hmu alawm, Lalpawn khawih rawh a tih chin chiah chiah khawih a, khawih zu a tih chin chiah chiah zel nia khawih lo ni. A hmasa zawkah a nei zawng zawng khaw khawih la, a taksa erawh chu khawih suh a tih a nei a khawih a, khawih su tih chin chiah a taksa a khawih lo va, a vawi hnihna a taksa khaw khawih la, A nunna erawh chu khawih suh a ti leh a, a taksa chiah khawih leh a, a nunna a khawih thei lo leh a ni. Awmzia chu saw pakhat e, tuarna kut a awm a ni lova, tuarna thlen phal tirtu Lalpa kut a awm a ni, Lalpa fem rawh se. Harsatna kut a awm kan ni lova, harsatna lo thleng min hriatpuitu kut a awm kan ni zawk e. A tha mang e aw. Pathian hi in hrethiam tawh lo. Hei em em in hriatthiam lo chuan ai kum ta mi in ni mai. Zanin chu Israel fate chanchin ka sawi a, Israel fate a hruai chhuah chanchin kan sawi a ni. Ai kum ta ni ang sawi kep tawh lo a nia. Thlarau beng nei, thlarau mit var maw? Hetan China hian hei a hlu a ni. La tichuan eng nge kan hmuh leh kan tih chuan tah chuan tui thingtuai khan Krista a entir. Aw nunna thing i zan nuai a, van angel rual hlimin an leng i tih nunna thing kha thingkung tak tak emaw lo ti ziah zu. Nunna thing kha Isua entirna a ni, Isua sawina a ni. Chuvang chuan thing a khawh lo tih kha Tui miah lo pawh hi Isua nen chuan a lo tui. Lal Isua neitu atan chuan e, Lalpa hian kan tana thil kha kha thil thlumah Isua avangin chantir leh tum tlat a ni. Chutiang chiah chuan Vawinia hian kan ei thei lo ei theitu min nih tir hi Lalpa thil tum a ni. Kan ei thei lo Isua avanga tlawm taka ei theitu ah Lalpan min buatsaih a tum a. Chuvang chuan tui kha kha thing tuai an khawh luh avangin a lo tui ta ang khan Lal Isua atang chuan vawinia hian a kha ber ber hi tui ti taka eitu i nih hunah rinna mipui tling i lo ni dawn a ni. Lalpa ram rawh se. E khai pu Thangte suh a tuar nat ka rin teh lul en teh e, a hmel saw a va lawm em aw tui tawh alawm, khak chu a kha alawm mahse thing tuai khan a ti tui alawm ka hrethiam em aw chutiang chiah sawi zainah hian Pathian tuina min kawhhmuh hi aw ka nei thei lo che hrang hrang ka nei thei lo te hi Lalpa vang ei thei nun maw Hmelma pawh rem, min reltu pawh hmangaihna a ka pe. Kha mi nun nge kha saina hian ka rawngbawlpuite ngei hian an hmu ta em le? Kha kha vawinia hian thil tui lo kha tui ka lo ti ta hi an hria em le? Chuvang chuan zan inah hian kei thei lo tur an ngaih. Ka digest lo tur an ngaih kha ka lo digest tlat mai a. Ka thinrim em em na turah khan a hlawm zawkah ka lo tang ta siam le. Chutiang chuan Sawnun Isua tui khang pawh ti tui vek tu, ei tlak lo pawh ei tlak a siam tu Isua neitu a lo tang leh ang che. Le. A dawt leh tu atan chuan tichuan tui kha an in a, an ti tui a, an ei leh a, an rin a lo cham a, ei tur a lo awm lo va, an kup ta ram an pai zawng zawng an ei zo tawh si a, chutah chuan an rin a lo cham a, an lo phun nawi ta a, Pathianin van atangin mana leh vahmim a rawn thlak thla ta a ni. Tichuan han ei ta a, an chhar khawl a. An han chhar kha then chuan a tukah va vak chhuak an chhar peih tawh lo vangin a tuk a ei atan an han chhar khawl a. Mahse Pathian khan chhar khawl lo phal reng reng lo. A tuk a mi tur lo thuk ru leh lo chhar khawl zawng mana leh va min a chuai ta vek mai a ni. Thlaler ah chuan zan inah hian unau te u, he khawvel thlaler nunah hian hmanah ka lo chang tawh tih mai mai a tawk lo, hmanah ka tlawm tawh tih mai mai a tawk lo. Vawinia hian Lalpan a thar zel a, a ral zawkah Lalpan dah zel se tum a ni. Lalpa fem rawh se. Mana kha a tuk a mi kha, vawiin a mi tur kha, naktuk a mi tur kha vawiin a sarkhawl theih loh. A thar zel chhar a ngai. Vawiza inah hian unau te u, a thar zel nun atang lo chuan kan nunah hian Krista hmel a lang tak tak thei lo. A hlui hian a lo daih rei lo khawp mai a, chuvang chuan a thar zel a lo ni, a lo ngai ni tih Pathian thuin min kawh hmu a ni. Hei chaw pawh hi naupan lai nu leh pa ten min tih der a, chaw chhing hi chakna a ni tih an lo ti a. Min lo bum lek kha lo nia. Keini lah naupan lai kan han aa khawp. Chawthing kan han keng a, chi emaw kurtai emaw kan ken tawh chuan a lehlamah ah kan nuam em em mai a. Hnap tawlh pur in e chawthing chawthing kan han hum a, hetiang khan e mahse tun ang lai naupang hi chawthing hum dun awm tawh lo reng reng a, keini en lian daih zawk. Aizawl te khaw nula lian pui pui an tam a ni aw, fate rual lek lek. Lian pui pui mai min chhip thlak hmel tih hlauh awm khawp tlangval pawh lian pui pui tam tawh deuh mai an nia. A chhing hi thanna a lo ni lo, chaw chhinga chaw tlang ken hi thanna leh lenna a lo ni lo, kan nu leh pa hian min lo bum mai mai a lo nia. Chaw lum chaw tha arham buh, leilet buh tha a vitamin tam arham buh thar chaw hlum chaw chhuan lum nge nge kha. Taksa pawhin a lo ngeih nge nge a, a vitamin a lo tam nge nge. Chutiang chiah sual zat inah hian kan thlarau lam nun hian a thing hi a hrisel pui miah lo va, a chak lo pui zawk a, a thar a hi a chak pui a. Chuvang chuan thlarau lam malsawmna thar dawng tur chuan tuah ral thar zel kan ngai a. Hmanah ka intuah tawh tih awm thei lova, intuah ral thar zel a ngai a, thing chu kan tuah nasat poh leh a kang ang a, a kan nasat poh leh thing kha a alh ral mai dawn a. Chutiang tur chuan zaninah hian Lalpa inang leh kei hi mai chauha mei mit lo turin thingah min siam a, Lalpa'n min tuah ral hi a thil tum a ni tih hi Hawn theuh ila Lalpa ropuina hmu ila, tah chuan Lalpa'n a ropuina min hmuhtir dawn ni tih Pathian thuin min kawh hmu a ni. A thu kan sawi te Lalpa'n kan zata mal min sawmsak rawh se.